ka channel clear tu te chibai levek ule paneer chawhmeh tui dewa siam dan kalau tilang do na he tun lai chu chana hring thar hun lai te nia chana hring nen kan siam anga chuan hi paneer ania i voina ka thingpui lumna tur Bawnghnute amul taza angkha ka chua so thing nen ka chuanga a che hlau mai a chuanin hei I puante in ka funa achunga thil ritin ka dela ti hianin I darkar thumve ka del hnuwa chuan paneer a alo chang tam mai a chuan chumi kan paneer chu chawhmeh a kan siam dei dawn ani thingpui lo lum thei lo ta ka chuan hei ti hian a in set tha em a khal tha a chuan hei ti hian paneer kan zai ang khan mo abung te khan kan zai le panga chuanin thingpui tura khan Bawnghnute le so thing chau kha ka chuanga hei Bawnghnute a paneer kara hian so thing them te kha oma atlang lian ho chu kala chuaka ka pai then ta a enga tinge ka shelo a so thing kha kalo tel tam lutuk deuh pawni mai theya bong te daya khan ka tel ngal mai bok si a chuwang chuanin thingpui ani lawin chawhmeh a kan siam ta dei dawn ani chuan phei paneer kara so thing them te lo om hianin ati tui ta zawk ma maya so thing flavor paneer kan siam chuak chu ni ta ringot me ni hi thilwang tak chu niang amaro chu atui khop mai paneer apa ngai simple ain mo hei ti te hianin ka zai lep ta veka chuan ta hian tel thirfian khatvel kan suanganga chuan ta hian hei kan paneer kha alongin kan kang uk sen deuh thap phot dawn ani tlema a sen deuh a uk deuh thet thleng kha tok maya kan na sat le lutuk hi chuanin fry na sat le lutuk hi chuanin paneer hi a chang ma achar du ma ti ka tia ke chuanin ti hian hei tian alo sen uk deuh thet ta hianin kan la chuak dei anga chuanin hei alonga dalawin thlengkum te a hianin tui ka da a tui pa ngai top khamo ka ta khanin ka chia ani a chan chu tia lo om dai le hian paneer han fry sa hi achar du lutuka chuwang chuan a tui lo ka tia chuan hei tuya hian ka chia anga kan paneer kha alo nem zai dawn ani ti chuan hei ta hianin tela khanin purun sen pum lian lo deuh pahnih ka hmanga chuan ka tela hei purun var khesa engemaw zat ka tela so thing tlemte ka tel boka a chan chu paneer a khan so thing alo tel to boka wang khanin so thing hi ka tel tam vak lawa chuanin hei ti hianin kan kanganga kan chukanga tlema kan han kan wai deuh hlek nuwa khanin thil dang kan thlak le dawn ani hei ti hian kan purun te pawh tlemin kan lo kang wai ta deuh sul a tomato hi pum hni ka zaya ka thlaka kan du chuan ta hianin marchapui zai phel phok te pawh kha kan du thak dan na zir khan telila chuan marchapui tel shim hianin ati rim tui ka tia a rim hi ti tui ma sengin naupang ei tur ania chuwang chan marcha ka tel lawa tikhang ka chin up wanga tomato te lo min nuwa khanin kala chuaka hei ti hianin ka her koi ta veka tomato te tiang anga karia kan tura her koi grinder a her koi vek hian ati tui ka tia chuan tel tlem te ka chuang le ta hian tespata na khat kha ka phela chuanin thak thing treuh te le longpar pahnih pathum vel ka thlaka
chuan ti hian alo in kan sek nuah hianin masala dang kan telanga hei hi chu keima du zawng ania zira ka tela zira hi adiplo a hraw chi khamo ka tela tiang te hian ati rim tui ka tia ke chu chuanin dhania powder hi ka tel boka abak chu masala dang em kan tel lawanga red chili powder hi chu arim tui mai baka arong timoi tu a mel timoi tu nia tel nge turani chuan ai eng tem te ka tel le boka heti chawa pon alo rim tui to ani chuan ka tel ang chia hi tel kher po ngai lawa masala kan nei ang zong amo arim kan du ang zong kha kan tel vek the ni chuanin masala rei lo te kan kang zuk ti a khanin tomato te purun chen kan her koi to sa kha kan han thla ka nga chuan ti han rei vak lo kan nga ama tui sik pai te kan lo kan hul deuh thleng kha chuan kan han kanga masala ho hi aso bera tel chung lama alo lang deuh ti thleng khamo tel a chung lama aron so ber ti a khanin ta hian garam masala hi ka neya garam masala tlem te ka tela he hian ati rim tui ka tia bokina chuan white hotel chawhmeh rim kha namta chak mai ni chuanin chana hring kan khe sa kha kan telanga ti hianin kan rei po an ngai to lo ni chana hring te hi chu hel te po kan ei mai kha nia thlum sek seka khe thar sar ni wangin a thlum sek ani chuan ti hian aron so deuh bor tia hian chi hi kan du al tok tur hi kan telanga kan chukanga heti ringot po hian chu ate chomilamo atui lutuk thil dang eng ma tel lo pon chuanin kan paneer kha kan telanga kan chiana tui zong nen khan kan lei lut vek don ani ti hianin kan chukanga chuan rei vak po ngai to lawa tuna hi chuanin ti hianin aron so bor chuan min ani mai tomato kan her koi ka dan na thleng kum kha tui tlemin ka thua karon leibel le ni ka china hai aron so bor ati hianin alo min der to ti hian ai thei to a kan chokanga he ti hian atui te kan chomanga kan Bawnghnute chia kha Paneer a kan sia ba chawhmeh tui tak mai a kan han suata ani chuan dhania emo ba khor emo kan chan somanga tam to khan telila chu chuan arim tirim tui le zwal em a ati tui le zwal ani ti khan kan Bawnghnute chia Paneer a kan siam tak chu chawhmeh tui taka kan lo siam ta ani khati zong kha nia tu mutalin in lo changkai pui le nge ka be se